buk dang dai bung ana ziak tu ro mon pui zadeng rong bol na hlo tling bui te chuan Lucy in ngei tu muk mel tak mai a chera thu wang mai chu alo thlir renga chutia alo en reng lai chuan Lucy bianga chuan mitui lo luang tang ngei maya bui te chuan ava pan hnai thuaya Lucy tran pui thei na che kanem i har sat na tran pui thei tur che in kein pe rengani avatia Lucy chuan mitui ruk sok ba chuan a han nui lui haka azia lo ngot mai amol pho thak le mai buite ma se eng ma ani love ka chaw deuh hlek mai chawania min tran pui itumna kalom tak zetani tran pui ero ka ngai hran love ti tur ka nei thlat mai ka kalsan mai ang che ti in kalson mai atuma buite chuan Lucy khovela hian hmangai tu nei lo anga in ngai ani tiro khonga in chu chau chumin chang theim le ti in abana chuan alo chel thuaya Lucy chuan mak ti mel tak chung chuan a han en ho maya buite ka man mo deuh tlat a han ti ba deuh nia buite chuan Lucy har satna engma min hril hresu ka thei top chu in ka tran pui zelang che ka hmangai che a itan thian tha tak ka ni fowang chiang kel kol hian a han tia Lucy chuan buite mel pu en thangam lo chuan buite kalome bai ti in akalson ta thuaya buite chuan a en zui ta wang maya he mi hring hi engwang ngai na nge ani KS Cave Dream Hotel nei tunu ani wang hi em niang ti te ama a leadership om hian ati ngai nat om mai em niang ti te angai tua ani thei chi na hra si lo aliam nu fe po chuan alu na lam hoi chuan alading tarenga ana karon vuan tu kut chuan angai tu na atang chuan a pother chiang kher mai tu nge ani po a hrengal mai boka alim chan po amang hil teu kher mai chuta amit meng bui deuh nge chu thak thuain o nangma la ni rengin i local thom po kalo hrelo ani khuwa lo thak ngot mai ati ne ni a dinga roding heta kania min la hrengang ang chumo abulami chuan a han ti thuaya buite chuan ani puding tito room lam kan ngai tu don nge a han ti lui ve ha a dinga chuan ngoi lok te buite mani khan ka chang lo che a tun trum hi chuan min chang lo ve thung don ani mel i en liam tak lama khan ka kala tul tlat atia buite chuan ma se in soilok to jok aniang chumo a han ti le a dinga chuan soilok chi lo ma se angai hron lowang alo ti le a buite chuan Lucy chuan alo kompi chi lo mai thei che nia a han ti le a dinga chuan a that chu alo pe lo tak le ilo in pe anga ni mai lom min lo chang ve lo aniang chu kala pe fu chuan ngai pui mo om lo tak chuan a han ti vela buite chuan chu mi hring ko sa zia zet chu angei ru riau maya nui har pa chuan ngoi lok te thian pa ithil soi chu ka phu lo mai ange nang ai lak tlak lo deuh chu kop tur ka nei hri in karing a han ti ve deuh sala dinga chuan nui zat mel taka buite mel ron en pa chuan alom om na sat chu aron tia buite chuan ni po aniang chu iman mo em kha kalvat mai ro alo ti boka dinga chuan buite che zia chu lom mel tak hian a thira a chala chuan dim te hian a pen sak kara chim om re ulutuk tina bengbul se ta chuan awarila buite la chu azak tu to bik lova dinga na pen kar chu na ti mel tak chuan a han thluder tapa a pen na lai chu na ti mel taka nuai no pa hian i hi min kai tho don mi anange min pen thu topa min kai tho le po itum nange a han ti mara dinga chuan nui za em chung chuan han kai tho mai a han tuma azuk ban lai chuan buite chu alo person nala ikut khan tur anei ni kha amak nge mai ka ti min ron ko chi khan ka pernol mai min pen thu thuai to a min la kok per le ngal khai Lucy chuan alo ngak review to ang che thian pa kal thuai mai ro alo tia adin hlat ngala dinga chuan buite dar ton tona vuanin amit taka chuan a ena
fiam thu ringot thi inundan ani lo nge ka be se a han tia a thu tak mel hle mai ti boi ten a hriat chuan a chiat khum ta vak ringota dinga chu anui a za tangang maya iwa om her reuh mai tak a han ti ringota boi te chuan min herem ni khoi hi nge I her deuh chu o thian pa kal to ro ka chas alo thling trep mang tha thuai mol mel je thian a han tia dinga chuan hun danga kala chhai don khop mai che ti pa chuan pindan lampan chuan kalmai a han tuma boi te chuan roding heta bula a che je chu a han ngei tu non ngial thina khatiang ringota hova a om kha anuya zain ama chau chuan anui ta chiam maya chuta chu anun dan ho tak awang chuan pathian hena lom tu soi ngai na ria pathian in tum chap thin I hming chu fakin omro se ahun taka mit tuite ahun taka thu takte ahun taka mangai na te ahun taka mol na te ahun taka fiam thu te min thuam thin tu nangma ring tu ta na ral thuam ida te hi kan man thiam theinan iron thlen tir thina wang kalome ati tamol mol mai ni Lucy chuan roding ngeda chu alo lom thiam hle maya hoi hom tak chuan e thian pa local ro lo lu ro hei in tur po ka nei a thian pa nang chu ka mu to che in ka ria local to kan in kop to ti ro lo ti ni ani a arui mel cha khop mai dinga chuan nia manzan lok khan kan in kop to kha pathian tu hril che ka tum khai la hriang chu mo a han tia Lucy chuan e ni take enge ni iming kha Isua mangai nu thu hril che karon tu mani Lucy imamo ti ka hriani inun dan hi nuam iti top lo ti ka hriania a han ti ngal zunga Lucy chuan I hrelo top ani chu a han ti ve ngota dinga chuan ka hria ang Lucy tuna I tong kha I oi mi alo dik iti lo topang I hlim lo ti ro Lucy a han ti le a Lucy chuan hrep tak chuan hei bak ka hlim nak ka nei chuang lo ve itu soi chu ka ngai tha chuang lowang I ho ngal theyang police ka man tir mai tur che nia ati ngota dinga chuan police ka hlau I ringa mo police chu mi om thadu lo te thunun tu thil thalo la ka mi pui te veng him tu an ni asin min man ve ngot na chan tur I hria em ni ati maya Lucy chuan hria ka ruma I lo lut ngot po hi ati lai chuan dinga chuan nangman local ro I lo ti ani kha I phal na la ina lom karon lu alo ti mai boxia chutia an in biak lai vel chuan telephone alo ria Lucy chuan ala thuaya o ka local nga lang ti ina da a dinga hne na chuan ka thian pa hne na ka kal don ani le chuak phot mayang karem chan huna ilaron leng le don nia atia bung zet chuan dinga chuan kalaron kal fowang ti na chuak ve ta ngala boitei le dinga po in kop ve lem lo ma se an in hu ve fo maya boitei chuan dingan khef dream nula dang a han kop thin chu alo ngai ven ru hle thina ma se an tan hun rim chang om thei mai silo medang po a mu ngun te re nen he mi hring zet thi chu engwanga heti taka ngai ven nge ani ta kang ain hre thiam thei me ulo ani olalpa imi te mangai chu kadu ma se lalpa nangma tira nei lo nena khovel mi mangaya ngai zon chu ka du mol silo min tran pui ro atile mol mai thina a chan na la adong thei mai silo tum khat chu boite I kara ain khal ho tur chuan ati nun dar lai chuan margareti le dinga limmel em maya dinga motor lampana an kal lok chu awa muwa margareti mel chu soi thiam nei theilo khopa hlim na in akap ti hria tak chuan eng phat ni ber hian alanga boite chuan a thik ru deuh tariu maya a o an thian khara an lo hei rual thota boite chuan in vahlim om bik deuh ve thian te u a han tia margareti chuan boite kan hlim tak zetani kan hlim lu tuk tat hei ding te hian ka hlim na thuruk min hril ati lai chuan dinga chuan ila hlim ve nge ka be sei alo ti thuaya boite chuan mang tha ule ti pa in vung tak chuan atlan ngal para ina thlen chuan akhuma abok thopa achan hriat mang si lo chuan lungche tak chuan a trap zoi maya ti ngai na vak la om si lo api a ko ta thuaya
api chuan chu tiang taka atunu lungai mel chu ala mungai lo hi alina ria kare ka boite engti zia nge ni ta khati taka lungai mel iputak mai le to sul i to kem ni engin nge ti lungai che kanau min hril thuai te atingal mol mol maya boite chuan pi amak ka tingot mai i mo to sul ka to ka ni ber mayang chu i mo ka pi khef dream local vetrin khef dream nula ho kop thin tu mi pa pakhat pa nge tlangwal ti po ka hrelo ka ngai zong thlat maya chu tiang mi hring chu ka du lol si lowa ka huwa a ka hotak zetani inga tinge chu ti si ingai zon the si i hobok sia angai zong lui chem ni ingti ziange ai min ngai zong lo ma se ka chiang chia lo hun enga moti chen chu ka boi ru to a aron kal ve ngun khop maya ka mu fowa ka in nei chil tir ngai lem lova ngai tu lo ka tum po in ka thei thlot lo ma se ama ka du top si lo ni danga po ka ngai ven hle thina ani po in enge moril ru chu aput lo vek po in ka che ji hi chu mak ati mai thei ani chuan mo ka pi zan ina chuan kan member pakhat margaret nen lim em in amatora an luta margaret chuan chu mi hring chuan ati lim zia soi nge sin ani nei don ani mai thei i hre chiang ngot lo mai thei boite lo nei ta se i phal don lo ti na aniang mo phal lo tangot la i nei du don chuang em ni ka phal lo thei chu ani tlatalom a ka hre chiang chu ka tilo ma se an lim khop mai hlim takan ni i nei du chuan lo te chuan an in nei hlau le alom oma ngai mai la ani mai don lom ni han ngai tu ve te chu tak chu lom ka pi ka hria thiam thei lo chu ka nei du top lowang khatiang mi duk dak lo chan chu ka du ma se nei tan ka du thei lowang mi nei tan la ka phal lo buru boxi engril ru hinge mo ka put ka hre thiam te noi love boite tong trai kan ma mo ani khonge bible hi kan chiarange bible te an chiar nu in anin thena an muta a boite po reingil khuma ale tap tap nu chuan alo mu hil ve ta a han har neu chuan khu alo war war to a ni po alo sang to hle maya apa class kal tur po alo in pe at to a ani po a intify ve ta sok soka boite chuan arong bol na chu thei top chu ina chun jom ve zela achang chuan bedon ve rum chang te po anei ve thina ma se pathian ne na chakna thar la in atong trai fan thina ama in ring mai lovin chakna pe tu lalparin chanin thei top achu tak meu thin chuti rual chuan achung te po in tong trai na nen thei topin anlo pui ve thina ni khef dream member pakhat kimele boite chu anlo ti mal mala kimi chuan boite ani le nang chu tiang ang hlim na le thamuan na chu inei to ve re ngem ni alo ti sapa boite chuan o nei to e kim nang point idu pot chuan inei ve thei rengania kimi en ran chung chuan a han tia ma se boite chu tiang ang nei ve tlak ka ni lo katan om zia om chuang lo kim itlom na tak kha kristana du ti riala itana ti sin chuaka nun hial senga crossa molpo thei pato pa an khen be nal isu kha tu tan nge iti midang tan ti in ilahnar fo donem ni kanar thei po ani donem ni te meu maye pathianin nangma khan du than thei na thatak mai ada a atu oi thei na ape ngal bok che a chu idu than na nge in i mang turani lain setanan ithu oi na hlutak mai kha hriin abum ta che a setana chuan chu tiang chuan mi te athem thina ma selal isu chuan kan du than fim tak mang turin ama ngein kan tan lo tur to chung po in anga in min la ngak fan zo kani tuna khan idu than nge mai manga lal isu i thlangani ngat chuan wanangil rual tele wan me pui chhir sen lo te chuan lim takin lom la an lo sadona sin chu tiang ani ngat chuan min mangai tu lal isu chu ka thlang du te meu mai ma se ke zong ka sul e maya ka har sat na hi sut kian mai chi ani to lo ka tan chuan om zia om chuang lo kim i har sat na chu min hril theyangem kein ka tran pui thei lo che ani po in lal isu na tran pui thei che ani
min tran pui du don em ni ti in a chan chin chu a hril ta veka ano pan lai atanga a u alo chom dan te no chu ani dan te a ko sak thin dan te chu a soi mol mol maya boi te chuan a khongai le ta em maya kim nang ma sul wang ani lo top chu setana fin vervek na wang chawani chu ata emo ilo in tingot to le ngala ani le lal isuan nen lampan chu idu tak takang mo a hantia kadu khop mai tinalo changa boi te chuan pathian hna chu thamona dil chuan i tong tryang o nang po tong try vela o atia an tong try tur an han kun si chu kimi chuan ani le ka kalasan mayang che o ti in tho mai a han tuma boi te chuan khoya chuan mo i kalanga alo ti thuaya kimi chuan o so ka thian ten min nga reng so ati hlia ya boi te chuan thil om je chu a hra thiam ngal maya kimi chuan ngoi ro so an tam mai an man mo lu tuk tlat lau thong mel tak mai chuan a han tia boi te chuan kal mai love ti in a chela kimi chu lau mel mai chuan a khur ta hlok hlok maya i muang lu tuk kan thadang se an ti so boi te min tha ro khongai takin ka du lo so min that don an tam lu tuk ati mol mol maya boi te chuan a poilo alo tia kimi chuan boi te i van hrelo tak em ka du lo min tha ro oi ka thi don oi ka thi don ati le chul maya boi te chuan kalbo ro utila not ro lau reng su alo tia kimi chuan lo va kal mai ro u a khai boi te min than tum tho ka du lo ka lau lu tuk ai ka du lo ati von maya boi te chuan o thi ro atia atong rai tamol mol maya kimi chu atlu topa akhur ta char maya boi te a han tong trai zo lama chuan azoi tarai raya a han tong trai zo meu chuan hallelujah kathita mithar kan veta an bo zo ta lalpa chu fakin omro se ti in aron tho chuak ta hluai maya sual laka athita ni chu ram huai chu ne in omta lim takin pathian an bedun ta ani kimi chuan hlim tak mai chuan boi te katha awa han muang ta em min ti boi tu sual laka chuan ti boral kanita sia o kalom je hi thu mai chuan ka soi thiam lo la siam tun lom na tak mai thin lunga ka nei hi isua min pe kani nei lom na aya lom na ro pui van lom na in ka khat thin ati te hi kalo thikin kalo horum thina ma se tu na chuan ka hla alo ni ve ta sia o ka van lom tak em ati ta vong maya boi te po chuan loma wanga mi tui luang zoi chung chuan lalpan abram bo mule ta hallelujah aron ti chuak ta boka boi te chuan kimi chu a motora hruain a u te in lam chu apan puita a kimi chuan a u te hnen thlen chu achak rualin a hupur le maya boi te khatiang kan no chu alom top kalo ni to a katan chun kal le po hi a hupur om tak set ani ke zong soi tur po ka hrethiamin ka ring lo hupur mel tak chuan ati nual raya boi te chuan lungai mata che mana kha chuan nang ma ini kala setanan a hruai che a tuna ero chuan nalpan a hruaiang che kei a chhia hlo kom don boka a tul pot chuan kein ma ka hruai zel mayang alo ti thuaya kimi po chu atha amuang huai mai kimi u doctor lal biak remate in an vathen chuan a u nu pui zuale chu alo oma alo lom mel lo hle maya lo mel de ram pa chuan enge indu alo ti de maka boi te chuan a du han ti ta ka chuan in nu pa in kan mudu chewani ber mai alo tia zuali chuan enge ni ta a alo ti le a an mani po in chuang lo chuan athil ti lam chu ati san le tamaya boi te chuan khongain kan mamo na samai si chewa in pa a om lai ni em kan be man chewangem in tla run mel ang reng tak chuan a han tia zuali chuan enge ni a indu chu soi mai ula enge ani khel chu indu a alo ti le a kimi chuan ka u khongain ati mek lai chuan an thom ria in kimi u doctor lal biak rema chu aron chuak ve ta a
farnu nei chun le a thin in tla hrung hmel tak a lo ding chu a ron hmangal maya enge mo in ron ti don le zoi sup phian a ron tia kimi chuan ka u alo ti sapa a hroka chuan hno tu om ang mai chuan a phui tlat maya soitur ber po a hrelowa boite po chuan soitur awan hle maya a topa chuan pi le pu du tak te u hei ka thian no hi in hne na ron kir le turin ka ron hruai ani an ti top maya zuali chu a ron tong thuaya nula hetiang ron tingam tur hian tu nge ini la ka hrebok hek lo che a eng ti zia hetiang ron tingam ngot nge mo ini le makti mel lek lek chuan a ron tia doctor lal biak rema ero ain her huta tukver lam a hoi ta dai maya tong zai la arel si lova kimi chuan hreum ati tak zet to ani boite chuan pubiak kimi hi in chuak to ani ti chu ka hre to thova ati lai chuan zuali chuan ni chi e i hriat nu alo ti thuaya boite chuan chu mei chukha sa zia chu makati ru hle maya engwang na chuk nge in ni reng chung chuan a han ti ve ngata zuali chuan a sual wanga ni mai lom hetiang mi hur ringot te tu nge ompui du te lulang ni ten om lutuk chung te timol pho tur ringot mi hring he in hi aron rap le ngam tur po ani lo ve nen za na hi chu atla cham ve ngot chuan ka hria ni than kim i hria em khatiang khop khan kan du lo che a eng tin nge mo iron kal le ngam reng reng ni za po i zak ngot lom ni le alo ti ta ton ton maya doctor bia ka chuan theni atoke em thina alo ti lai chuan zuali chuan chutin minlo khap khang lang te su nang doctor tha hian hetiang farnu ten om lutuk mi hur ringot khoi hi an ngei tua chiang te izak ve ngot lo mo dik in ti mel fe chuan a han tia kimi chuan trap zoi zoi chung chuan boite adik ngot ani sei ve tur ka nei lo ka u mama ka ti mol pho lutuk chu ani ati vong vong maya boite chuan kimi chu aron ku wata ka thian khatin lungai mai su khai tin alo hnem wata pubia ka lam hoi chuan ani le ka pu i farnu hi engwanga mi hur lo ni ta nge ani ti i hria em vi khatal po i zot to em ati vele tangata bia kan a chan main zuali chu alo tong le a chu tiang nang alo soi tur om lo a hur her om her wang mai mai ani i soi tur le i lo ti ve tur pakhat ma a om lo alo ti le mok mok maya boite do thei nei na tlin ta bik lova chu ti tak maya me se tong thei le pasal te makal ching chu a huain me chia te ati ming se hle ni na hretlata tong kam tha a ne chi po ni in a hreta bik lova nangin om lo ti mala ka soi don tho tho nang ma wang hi ani hrep hi mi tha to tur mi sual anga alo om reng ni i pasali ne boka a farnu chu in thlau tha ne le mai mo ati ve ta si maya chu vele zuali chu athin rim le zualta a boite mai bul che ta ron ko sok pa chuan nang po mi hurbok inita veang apoi thui ma hin chuak rang mai ro aron ti ta sak maya boite chu no pantet atanga tongki sang le tongkam vi na tong ngai lo ti thaka chu tiang tongkam chu atur theilo le maya chuasan mai thabirin a hreta zoka apoi ngot mai hetiang lutuka boruk sang ron thlen chu kan tum lo asin le ati nual rai maya kimi chuan mitui ru fap chung chuan boite ikal le mayang kati reng kha katan chuan kana ba khi dam chana om lo kati to kha hriat tham chang hian a han tia boite chuan a thian nu lungai mel ngoi om chu a han ena nem tum tak chung chuan lungai ma ta che ka thian dam thlap phian a han tia doctor bia ka chuan khovela athisen jom pui nai berle a farnu nei chun chu eng ang po in lo suarin athin lo ti urle thin ma se a mangai na chu a top chuang lo ni ti hriat tak mai chuan riru na ngoi omin a farnu anaw nei chun chu a in tlok maya kimi chuan ma na alo mu thin a u mit menga ama khongai na le lainat na lo lang chu an mu le meu chuan ain sum zo talova awa ko ta thlop maya lung che taka in nit hlap chung chuan ka umama khongai takin hei chau hi chu mingai thlak sak ram mang che o ka lungai le ka mang an na te
ka hlim na le lom na thlen na tur nu le pa ka nei to si lo o kanu le pa te kha chula dam sila o ka u hei chau hi chu lo hredon nia mithar dik tak kani to khovel mi te du lo kha nal i suan min lo la du ve a mi hring te hmangai tlak lo kha min lo la hmangai a ka sual na te min ngai da min leilom na aya lom na ro pui van lom na min nei tir to asin ati tamol mol maya a u a ko na chu tha in ami tui chu a hru sok soka u zuali lam hoi chuan ka u hei ka thian nu hi ram hlim pui boite kan ti mai thin ani ya he hi ke ma ni ang mai ko sa anga oma pathian rong bol tu ro pui takani hi ama hian alom pathian thu po min hrila nun thara kalo nun tak ni ani le ka u kan chuak le mai ange atia kalmai an tum lai chuan doctor bia ka chuan mami min ngai dam ro kalul su ka nge na seu ino ponte lai atanga no pang tha nun nem le zaidam zak zum boxi iron tle rol chuaka te rol nun thaber le mangai na khat thin kha engwanga hetianga nun kong dik lo zo ta ge ini ti reng voi khat ma kala zot ngai lo che a ka thiam lo ani khongai takin min hril fi thei ram lom ni kimi ngai dam na dil mol chung chuan aron ti chuak ve ta a kimi mel chu hlim nei lo khata a ka u ke ma zok hi alom ngai dam ngai zok chu atia alo om kholo chho tran dan zong te chu asoi ta vek umaya chu tianga ati lo chuan a u zir na chu tum thei donin ain resi lova a u in azir chu na tur ani phot chuan engti ma anil lo thu te asoi ta veka doctor bia ka chuan ril runa tak mai chuan o mami kanau ni chun ke ma wangin he tiangin yom don ti lo hria ila he na hi ka zir top lo tura le ke ma wangin mol phona vor to pi lo tura mi te en dong le mu sit soi chiat na tin reng i lo tura kanau chung zong ai rap thak chu e thiang limna i hlutna i moi na zong ke ma wang liawa i lo chan te vek mai hi ani ti chuan ril ra thei emin mi te aya inda niam ngoi chungin i lo nunga chu tianga katana i lo tur chung chuan kein kalo na chuak vele ngal che ani sia min ngai dam mol ro thiani mami hi omlo se chumo nang ang nu tha le fel dikna du mi hi katong om top si lo che a ati tamol mol maya zoli chuan kim chan chin a han hriat chian ta ka chuan a khonga in alo ti du dan te chu ain thiam lo ta em maya mi tui ta zung chung chuan kimi chu aron ku a mami min ngai dam ro o dikna le ming moina ka zon luat na lama mangai na reng nei lovin dik le mo chu kalo mu kana thu dik kalo rabet ta talo ni tu na ka hlim na te hi mol pho na vor top manga ilo tor na ra nge ani sia mami min ngai dam theyangim aron ti tamol mol mai boka tong trai ho na te an nei nu chuan lim takin ain thenta a boite po chuan nali chuan chung ko tar duam tak amit mu nge asiam tak te chu ngai tu rau chung le api ne na hril hlan ngak lel tak chung chuan ain khal ho ta para choli tlai khat chu boite chuan a thian kal pui te ching pui le pui te chu ati ti pui mala athil lo ti to te chu asoi du chuang lem lova pui chuan margaret la hi aron kal talo wang maya enge moni a hriat le an ti khau maya ching pui po chuan ningot mai khonge mo om dai ni mu tha hi a mu niang ka mu na hun ber tum khan tlangwal chelo zet mai kha i hria em pui mani po alo kal to kha lian zoi pa si hangai no be mel thale tuk mai kha ila hria em a han tia pui chuan chu tiang chu an tam lom ni tu ber khange alo tia ching pui chuan o islo em ni kha karon ko mu zau che kha boi mel lo zet mai kha a rui vak om po kala mu ve lo ati lai chuan pui chuan o ka roof mai ka hrilutuk soizel ro alo tia ching pui chuan margaret chuan uding te ati nge kha nen khan room number 7 anoma margaret kha hlim takin aron nui var maya ami tui ero alung nge thunga
khapa khan alom zong tak a hril ani nge yang a hlim lutuk that a han tia pui chuan karei nupui atana som ani chia chu oi awa nei lutuk ringot kan thiani chu tiang te chu henga chuan rongkal le du chi ani to lo chu kan thiani zong awa nei bik mange a chuak thei to don bik ani chu a han ti wangwanga chu tiang an soilai te chuan boite mel chu han mu chiangin han chik na se chuan makti in a mu tu te po mu nom thamin an meng phar lowang ti tu nge soi thei ta bi kang le soi tur a hlei po hrelo chuan a hoi ruaya chu tlangwal alo ngai zon ril ruk tak mai chu midang te po chuan an lo ngai zong theu ni na hria a chu mi hring chuan a thian margareti chu nupui atan aneyang mo angai tu ringot po chuan arem ti theilo chu mai baka margareti chuan Krista mel amu ve man ma in ringlo mi pasala nein a lo len don tamai im niang le aril ru chu awak kul na satamaya ato pa chuan ngoi te ukhai thian te u mi chanchin hriat chin ma hotin kan rin thu te me belin kan thu tak khuk pui mai don alom le thu tak lam deuh soi ve ila khoi lama nge chas te hi kan han zon ve ang le a han ti rama an nui ham hama ral khat lalu tuklova KTP fellowship zai tham chu an hria pui chuan o chung mi te chu an van nei mang take o chim buai tu nei ho lovin pathian an faka an vani hlo te lul em ati deuh ngia ya thing pui chuan ningot mai adik chia ke chu kalve ka chak thin te nia alo ti boka boite chuan tiru i kalve ang u a han tia pui chuan nilove aza thak lu tukang alo ti thuaya boite chuan a poi hlei nem enge za thak om chuangang min hrebik top nang nangni phe chu inveng ani ve lova an hre top lowang chu ke hi kan veng ani zo kania chu lo renga po KTP te chu Christian an nia misual te hruai thatu tur an nia kan har satna thi min lo chok sak lo mai the sin alo tia ti chuan fellowship na chuan an vakal ve ta a fellowship na chuan thlai rul chu an lo thu hmur to maya pathian fakla an lo sadup dup maya an zakin an tim ru em maya akil lama chuan in tla hrung tak chuan an thu dak hlom maya an zai ho thap lai chuan buite ngai tu na chu akal ding hle maya a thian te chu ti taka in tla hrung le tri de ka an om chu aril ru ana vong maya an kun ngei me te chu a han en thina alai natin aril ru in an ta na tong trai fana mi ten an lo en dan te chu a hai bik lo an mit sir rala an bula thungam po an om lova a mo piang chuan thil mak thirin an thir ni berin a hria zai po zai theilo chuan angai tu na chu a mangla satamaya ama po mi ten misual muin an hmuwa atan po aza thak rum hialin a hria asir lam dewa thute an mani en de uzak pa zai ve lawa phun lu sep tong ri chu angai thadewa du huna che bo ro si hur ro pui si en tin nge mo an ron lu ngam le an va han zak theilo hlom em an varo pui tak em ti te chu an lo soi sapa boite ril ru chu an azul em maya tran na hun an han neya tong trai thupui tur an han tho nak lai chuan boite chu aron ding chuak ta a ole hei kan chanchin chu soi ngai lovin in hravek thowanga khovela hian hlimna zongin kan tlan na sa ve hle thina ma se hlimna tak kan hmu si lo wangin nangni Christian thlai rul te hian min tran pui thei ngei bi sein in tong trai pui na kan ron ngen top mai ni kan be sei chu nang ma nin in hriat thiam pui mai kan ringa tin lo hra thiam ram ula engemaw tlem azong han soi ve lok ka duwa pathian choi moya lim takom thin te hian min hre chiang lo deuh mai theya kan nun hi a hlim lova hlimna kan duwa kan tha aphang thina thamuan na kan mamo ngoi thina kan sual na te laka tang hian chantu kan mamo em ani nangni thalai rul te hian mabak tam tak in neyania hetiang hlim taka in omlai hian keni misul te tan pathian ring tu nun hlim omzia min hmu tira ring tu ni ve hi kan chak pha thina ni in zai te hian chanchin tha in hril lo emo in ti lai hian thuro pui tak ring lo mi te tan in hril thina ni ti in hriat kan du tak setani kan ot chewa
nang mani ang ni hi kan chak ngoi pha thin chumi rol chuan in hne na local ve tur hian kan sualte awang hian kan in thlahung thina in zinga kan ron kal ve ngam ngai lova chuta tak chuan in zinga om ve ngam tur le piang thar thei turin min hruai tu kan mamo tak mewa tin minung kan ni ve chung chuan chan tlak kan la omani ti min hriat pui kan mamo tak setani chutianga chanchin tha min hrila Krista ring tua min siam thei tur thian tha mi te mu sidle soisel na kara po kan thian ni zak lo le min kom ngam min mangai tu kan mamo a chutiang tur chu in zinga hian pakhat tal in pe thei in om donem le ti hi karon zot bok chewani ka soita du a min hrethiam ram donia chung te chu kan soin kan tho ve du ani e aron ti ta du amaya a thu soya chuan a chengin a hriat thiam pui boka ama thilton ang chin alanga ama apuin a in chan hne reng ani chu a thu soi chuan an hruai tu thimlung chu a hne ngang ani turani aron ding chuaka tong trai thu pui rang rang te a soi dan hnu chuan nula ram hlim pui tu soi kha kan hre thewanga ro pui ka ti hle mai kan ti tur tam tak kan hriat lo awanga kan ti lo te tho tur tam tak a om zia po kan hre theu ome rui lo ngai tele tu te emo misual anga ngain mani fela in ngain lim takin kan lo om mai thina tran pui ngai ngoi an lo om reng ani sia kan thian tam tak ten ram thim ram rawa an nun na thapin chanchin tha an wa vai pui lain tho tur nei lo ang mai tin kan lo om thina mi te tia kan lo in ngata ma se kan vela kan kieng hnaya hian thalai tin rong bol na tur tam tak kan lo nei ani ti hi ka hre chuak thar tak mewani abik takin kema ken mu chuak na sa hle maya tuna chuan hei abikin kan thian pathum te tan hian thei top chu in kan tong trai theu don nia ole kan thu pui rang tele kema nin tul kan ti apiang te pathian ne na thlenin ilo tong trai howang ule aron tia thalai rual te thinlung le ti tak zeta an han tong trai chuan an biak pathian chuan a chang na sata mai le chople chelin pathian ro puina alo lang ta pui chuan hun rei to tak atanga alo zon thin Christian te thamon na chu changin atap ta hom maya voi khat ma la tong trai ve ngai lo ching pui po a orol thei top chu in loma wanga bianga mi tui luang zung chung chuan a tong trai ve ta a sual ni in riat na te nein thupa an choi mol boka an ni changa ni lo midang te po chuan harna changin an chapo na sual laka te ngai dam dilin an tong trai ta mol mai boka boite te thian ho lo ngeya lo deu em tu te po khan thupa an choi ve ta mol boka thalai kal khom e ti lo chuan khuang ni hla sa in olalpa khovela tui khur choi turin katana ma se atui ka in theilo thi na tur lo ni Krista chau lo chu tu ma dang min ti lom anom lo mangai na le lom na kum khuwa ama chawa ka mu ti hla sa in an zai ta dup maya ole tikhan bunga na alo top le ta a bung ruk na po hi min lo ngai thak sak le theu don nia hun man nuam vek ule